Pathian thu thiang hlim chiari ni lo ngai thlang o Joshua bong rukna tangin Jericho hne thu Jericho khwa chu Israel te an lu thei lo nan an khartlata tu ma an chuak lova tu ma an lu thek lo tin lalpan Joshua hne na ente Jericho le an lal le mi chakhwa sin te hi ikuta ka peto e tin ral kap mi zong zong hian khopui hi velin voi kha chu in han vel chuak photanga chutiang chuan ni ruk in ti tur ani tin puithiam pasar in bom malama beram paki totorot pasari an kenganga tin ani sari ni chuan khopui chu voi sari in vel chuak anga tin puithiam ten totorot te chu an hamang tin hiti hi ani anga beram paki an hamrik ruai huna totorot ri in hriat chuan mipui zong zong chu ring takin au dur ro se ti chuan khopui kul chu a chim ro banga mipui chu mani mazon thewa chuan an chawang ati a tin nuna fapa Joshua chuan puithiam ho te chu akova an hne na thuthlung bom hi zon ula puithiam pasari in lalpa bom malama chuan beram paki totorot pasari keng ro se atia tin ani chuan mipui ho te hne na chuan kalzel ula khopui chu vel chuak ro tin inral thuam ho kha lalpa bom malama chuan kalzel ro se atia tin chutiang chuan an lo nita a Joshua mipui ho te hne na thu a soi zo chuan lalpa ma a beram paki totorot pasari keng puithiam pasari te chu an kalzela totorot chu an hama tin lalpa thuthlung bom chu azui tin lalpa thuthlung bom chu an azuia tin inral thuam ho chu totorot ham puithiam te ma a chuan an kala tin nudal tu te chuan bom chu an choma puithiam ho chuan kalpain totorot an ham zela tin Joshua mipui te chu au su ula in opo hriat ni su sela au tura thu ka pek ni chu a thlen ma lo chuan in ka atangin thu reng chuak hek su se chumi huna chuan awang chu ti in thu a pe a chuti chuan lalpa bom chu khopui voi khat velin an han vel chhuah tira tin riam huna chuan an kala riam huna chuan an riak le ta a tin Joshua chu jing taka thova puithiam te chuan lalpa bom chu an zona tin lalpa bom ha beram paki totorot pasari keng puithiam pasari te kha an kalzela totorot an hama tin inral thuam te chu an ma an kala tin nudal tu te chuan lalpa bom an choma puithiam te chuan an kalpa in totorot an ham zela tin anin hni ni chuan khopui chu voi khat an vel chuak le a riam huna chuan an kir le a chutiang chuan ni ruk an ti a tin heti hi ani a ani sari ni chuan jing tak vartiana an thova an ti dan pa nga in voi sari an vel chuaka chumi ni chau chuan khopui chu voi sari an vel chuaka tin heti hi ani a voi sari in a puithiam ho ten totorot an han ham chuan Joshua mipui te hne na au ro u khai lalpan khopui hi apito chu sin khopui hi achunga thil om zong zong chop hian lalpa ta na hluilon vek tur ani rahabi no chi zwar chau ama le in chunga a hne na om zong zong ero chu kan mi tir te kha alo thuru ka wangin zwa tur ani nangni chu thil hla om nangni chu thil hluilon laka chuan in thiar filim hlau ro chuti lo chuan in hluilon to hnu chuan thil hluilon chu in la da ange Israel ho ria mun hi thil hluilona in siam me ange mangan na in thlen da ange tangkorwa te rangkachak te dar le thir bungbel te ero chu lalpa pual ani veka lalpa sum ina da tur ani ang atia chuti chuan mipui te chu an awa puithiam ten totorot an hama tin heti hi nia mipui ten totorot ri an han hriat vele chuan mipui ho chu an auta dura kul chu a chim tarup pa ti chuan mipui te chu mani mazon thewa chuan an chowa khopuya chuan an luta khopui chu an leta a tin khopui chunga mi zong zong a hmeya pa apui apangin bong pa te beram te sabeng tung te nen khandain an ti hlum fai veka tin Joshua mi pahnih ramven thatu te hne na khan no chi zuarina son
valut ula a hna chia in lo cham to ang kha chu hmeichhia chu a neih zawng zawng nen va hruai chhuak ro atia tin en thatu tlangval te chu an valuta rahabi nen anu nen anu tra te nen a neih zawng zawng nen chuan an va hruai chhuaka a lai chin u nau te zawng zawng po an va hruai chhuaka Israel ho ria hmun pawn lama an om tir ta a tin khawpui chu a chhunga thil awm zawng zawng nen meiin an hal veka tangkarwa te rangkachak te dar le thir bungbel te chauh chu lalpa sum ina an da a ama erawh chu rahabi naw chi zuar le a neih zawng zawng le a pa chhung te chu zosuan a zuah veka tichuan Israel ho te zingah chuan tun thlengin a la tel ta reng ani zosuan Jericho khua en thlatura ami tir te kha alo thu ruk awangin tin chumi lai chuan zosuan he Jericho khawpui hi rondin a piang chu lalpa hma a an chhedongin awmrawh se a fatir chanin a lung phum chu a phum anga a fatlum ber chanin a kulh kawngka te chu a dinang tiin an ni chu a vava chuti chuan lalpa chu usua hnenah a awma tin a ram pumpuiah chuan a hming a lo thang ta a bung sarih na a kan a sual na amaerawh chu Israel thla te chuan thil hlui hlawnah chuan thil an lo ti sual ta a Judah hnaman mi Zerafa Zabdia chumi fapa Karmia chumi fapa a kana chuan thil hlui hlawn a lo la a tichuan Israel a thla te chungah chuan lalpa thin a lo rim ta a tin zosuan Jericho khua atangin Bethel chhaklam Ben Aven dep ai khua a chuan mi atira an hnenah han kalta ula ram han an thla te u tiin a soya tin mi te chu an han kala ai khua chu an han en thla a tin zosuan hnenah an kir lia a hnenah mi zawng zawng chu han kal kher su se mi sang ni emaw sang thum emaw vel han kal sila ai khua beiraw se mi zawng zawng han ti ha kher tur ani lo ve tlem te chau an ni si a an ti a chuti chuan mipui zinga mi sang thum emaw chutah chuan an han kala tin ai ho hma a chuan an tlan chheta a tin ai ho te chuan mi somthum le paruk emaw lai an lo thata kulh kawngka bul atangin sebarim thleng hialin an rawn awm a an liam thlakna ah chuan an that hlawm ma tin mi te thinlung chu a tui zawa tui ang mai an lo ni ta a tin zosua chuan a puan te a pot thlera lalpa bawng hma ama le Israel ho upa te chu an hmai le si in tlai thlengin an bawk khawpa tin an lua vaivut an phula tin zosua chuan ekhai o engatan nge o lalpa pathian keini mipui ho hi ti boral tura amor ho kota pekatan Jordan lui hi min hruai kai te lul ni Jordan lui ra la khan lung oi taka om hle hle tak zok tur o lalpa hetia hmel ma te u ma Israel ho an tlan chheta mai hi engtin nge ka ti ta kangle kanan ho te le heng lai rama cheng zong zong hian an hria anga min ron hual anga leyata kan hming an ti boral dei don ani hi imhing ro pui tak hi engtin nge iti ta kangle ati a tin lalpa chuan zo swa ne na thoro engati nge khatia ibo khu reng ni Israel ho hian thil an ti sual ani ani kathutlung pom tura thu ka pek kha an bo chhia ni hi ani thil hlui hlawna mi po kha an la bawk ani an ro boka an zeb ro boka an bung ro zinga ngei an thuk ru ani chu wang chuan a lawm Israel a thla ten an hmel ma te an ngam thei lo hlui hlawn thil an lo ni ta ka wangin a lawm hmel ma te uma an tlan chhiat ni thil hlui hlawn chu in zinga ta in ti boral phot lo zongin in hnenah hian ka awm dawn tawh lo ani thola mipui ho hi ti thianghlim phot mai ro tin an hnenah naktu ka tan in ti thianghlim ro khai lalpa Israel te pathianin o Israel te u in zinga hian hlui hlawn thil a awm ani in zinga ta hlui hlawn thil hi in lak bo ma lo zong in hmel ma te in hne thei lovang chuti chuan
zinga achi chia ron in lan tir tur in ni tin heti hi ani anga lalpan chumi chi alo mana chu a hnam hnamin in ron in lan le tur ani tin lalpan chumi hnam alo mana chu a chhungin in ron in lan le tur ani tin lalpan chumi chhung alo mana chu malin in ron in lan le tur ani tin heti hi ani nga tu po luilon thil lo la apiang chu ama le anei zong main hal vek tur ani ang lalpa thuthlung a bo chhiat awang le Israel ho te zinga thil sual a thlak taka ti awangin ati ani tiang che ati a chuti chuan zo swa chu zing taka thowa Israel ho te chu achi in aron in lan tira tin zuda chi te chu man an lo ni ta a tin zuda nam te chu aron in lan tir lia zer nam te chu alo mana tin zer ho chung te chu amal malin aron in lan tir lia zabdia chu man alo ni a tin a chung te ho chu amal malin aron in lan tir lia ti chuan zuda chi mi zera fapa zabdia chumi fapa karmia chumi fapa akana chu man alo ni ta a tin zo suan akana hena ka fapa lalpa Israel te pathian chu fakro a hena chuan in puang ro khai I thil ti chu mi han shil te kalaka hian zep su khai atia tin akana chuan zo swa chu changa a hena lalpa Israel te pathian chunga chuan thil kalo ti swal ta ngei me hetiang hian ani kalo ti tak ni ralak zinga mi babulon rampuan thatak le tangkarwa sekel zahni le rangkachak tlang sekel somnga buk ka hmua kot ema kala tame ani chin ngai te kapuanin chunga leya thu ru ka ni a tangkarwa chu chumi hnuaya chuan om atia chuti chuan zo swa chuan mi te atira puanin chunga chuan an vatlana chin ngai te apuan ina chuan thu ru ka lo ni nge ya a hnuaya chuan tangkarwa chu oma ti chuan puanin chunga ta chuan la zo swa le Israel thla te ho zong hne na chuan an ron la a tin an ni chuan lalpa ma an da tin zo swa le Israel ho zong chuan zera fapa akana chu rangkachak te puan te rangkachak tlang te a fapa te a fanu te a bong pa te a sabing tung te a beram te a puanin te le ane I zong nen chuan an hruaya a kor ruama an chho puya tin zo suan ngati nge miti imang an le lalpan vo ina hian nangpo ati mangang ve don che ni hi atia ti chuan Israel ho zong chuan ani chu lungin an denga tin ani chu mein an hala lungin an denga tin a chunga chuan lung an tiang vum thura tun thleng hian ala om tin lalpan a thin rim na satak chu alam le ta a chuti chuan chumi hmun hminga chuan tun thleng hian a kor ruam an la ti renga bung riat na ai khua ti chiat thu tin lalpan zo suan hena lau su la zam hek su ralkap mi zong in hena hruai langin thola ai khua a hankal ro ngai te ai khola le ami te le a khua le aram chu ikuta ka peto e Jericho le anlel chunga iti angkhan ai khua le anlel chunga po iti donia ralak le rante chau chu nangma ni puala neyang cheu khopui chang rutu ra hnung lama khopui chang rutur a hnung lama dang che atia chuti chuan zo so le ralkap mi zong chu ai kholama hankal tur chuan an thok ta a tin zo suan mi chak huai sen sing thuma thlang chuaka zana akal tira an hena ngai te u khopui hnung lama khopui bei turin chang ruang cheu khopui atanga hlataka chuan kal su ula in pe ringin om ngot mai ro tin keile ka hena om ho zong chuan khopui chu kan ron hnayanga tin heti hi anianga ama ang boka min ron bei tura an lo chho avele ama kan tlan chhia anga ti chuan min turin an lo chhuak anga khwa ta thui fe kan thlem chhuah thlengin an ni chuan ama ang bok khan kan ma an tlan chile ta e an ti don nia ti chuan an ma kan tlan chhia ang ti chuan
chan ruk na ta in lo chuak anga khawpui chu in la dawn nia lalpa in pathian in kuta a pe dawne tin heti hi ani anga khawpui chu in lak ve le khawpui chu halang chu lalpa thu ang zelin in ti tur ani ngai te u thu ka pe to ngai te u thu ka pek to cheu hi ti in thu a pe a tin zosua chuan a kal tir ta ti chuan chan ruk na hmuna chuan an kala ai khaw thlang lama bethel le ai khaw inkara chuan an oma zosua ero chu chumi zan chuan mipui te zinga a riaka in zosua chu zing taka thowa mipui te chu a kai khawma tin ama le Israel ho upa te chu mipui ho ma a chuan ai khaw lama an han kal ta a tin mipui ho zong zong a hne na ral kap mi om te chu an han kala an han hnaya khawpui bula chuan an han kala ai khaw mar lam panga an han riaka ai khwa nena an inkar a chuan ruam a om tin mi sanga lai a hruaya khawpui thlang lampang bethel le ai khaw inkara chuan chan ruk tira chuti chuan mipui khawpui mar lampanga sipei ho te tran hmun le khawpui thlang lampanga a chang ru tu te tran hmun chu an han ruat fela tin zosua chu chumi zan chuan ruam lai taka kala tin heti hi ani a ai khaw lalin chu alo hmuh ve le hman hmawh takin zing taka a thowa chumi khua a mi te chu ama le a ho te zong zong nen a hmun ruat araba zona chuan Israel ho te chu bei turin an chhuaka nimasela khawhnung lama chuan ama bei turin an chang ru ti a hrelowa tin zosua le Israel ho zong zong chu dol ta ni om takin an oma thlale ram konga an tlan chiama tin khawpuia om zong zong chu an mani turin an in ko khawma ti chuan zosua chu an uma khawpuia ta chu thui ve thlem chho in an om ta tin ai khwa chuan bethel khwa tin ai khwa le bethel khwa chuan Israel ho te lo chu pakhat ma an om talowa khawpui chu khar lovin an chhuah san tamea Israel ho te chu an ta a tin lalpan zosua hena I feiken kha ai kholam hoin lekro ikuta ka pedona nia atia ti chuan zosua chuan a feiken chu khawpui lam hoina han lek ta a tin changru tu te kha an omna ata chu an lo chuak thuaya akut a han phar ve le an tlana khawpuia chuan an luta an lata a tin khwa chu an hal ta thuaya tin ai ho te chuan an hnung lam chu an han thlira ngai te khawpui chu van lama khaw chho ngutin an hmuta a khoi lam ma tlan theina reng an nei talowa ti chuan thalera tlan te khan a tu te chu an ron do le ta thunga tin zosua le Israel ho zong zong chu changru tu ten khawpui an laka khawpui khu chu a chho ngut an han hmu chuan an let lia ai ho te chu an that ta a tin midang te chu bei turin khaw chhunga ta an lo chuaka chuti chuan Israel ho te chuan an kar che ta a then a le lama an oma a then a le lama ti chuan an thata pakhat ma zuah le chhuah reng an nei lova tin ai kholal chu anungin an mana zosua hnen an hruaya tin heti hi ania Israel ho te chuan ai khwa mi phula om zong zong chu thlale rama an va na hmun na an tha zo a za a khandeya an tha chimi vek no chuan Israel ho zong zong chu ai kholama an kir le khandein an han beya tin chuminia thi zong zong chu a meya pa in singkhat le sang ni an ni ai khwa mi zong zong chu zoson a feilek na kut chu ai ho zong zong ati boral der ma lo chuan ala thlasi lova lalpan zosua thu a pek ka ti tur ati ang nge khan chu khawpuia ran te le ran lak te chau chu Israel ho te chuan an mani puala an neya chuti chuan zosuan ai khwa chu hala kumkhwa tan leipawng a siama
tun thleng hian tih thiau alo ni ta tin ai khawlal chu tlai thlengin thing le rah khai a tin ni tlak dawnin zosuan thu a pe a tichuan a ruang chu thing le rata an la thla a khawpui kulh kawngka luh na an pe a a chungah lung an tiang vum thur a tun thlengin ala awm ebal tlangah dan an chiar chhuak tin mosia dan lehkhabua ziak tawh angin lalpa chhiahhlawh mosian Israel a thla te chu alo pek tawh ang khan zosuan ebal tlangah lalpa Israel te pathian tan mai cham lung cher loh tu mai in thira an la cher ngai hek lo mai cham a siama chutah chuan lalpa tan haral thil hlan te an hlana remna in thawiin an in thawi a tin chutah chuan Israel thla te hma nge ya mosian dan a ziak kha lungah te chuan a ziak chhawnga tin Israel ho zawng zawng an upa te leh ho tu te an ro rel tu te nen Levi chi puithiam ho lalpa thutthlung bawm zawn tu te hmaah bawm leh lam pangah chuan hnam dang pawh chumi rama piang pawh an ding za vek a azat ve chu Gerizim tlang pangah an awm a azat ve chu ebal tlang pangah an awm tin lalpa chhiahhlawh mosian Israel ho te chu mal alo sawm sak phot tur ani tih thu a pek tawh ang khan tin chumi zawh chuan dan thu zawng zawng mal sawmna thu leh an chedawnh thu chu a chhiar a dan lehkhabua chuang zawng zawng ang kha mosia thupek zawng zawng chu Israel ho pungkhawm zawng zawng leh hmeichhia te leh naupang te le an zinga hnam dang cheng ve te hriatah zosuan chhiar lo reng reng a nei lo bungkwana Gibeon mi ten Joshua an bum tin heti hi ni a Jordan rala lal ho zawng zawng tlang mi te phai mi te tuifin riat zau tak kam tluana tui Lebanon thlenga awm zawng zawng hit ho te Amor ho te Canaan mi te Peris ho te Hiv ho te Jebus ho ten an lo hriat chuan Joshua leh Israel ho chu thukhat vua a beiron tumin an pungkhawm chiama nimah sela Gibeon khua awm te chuan Joshua Jericho khua leh ai khua a tih dan an lo hriat chuan fin ver vek kin an chet ve ta thunga palai angin an in siama ip hlui tak tak an sabeng tung an phur tira wine peng hlui tak a che thawm tawh te nen pheikhawk hlui tak te bel trup phi an buna puan hlui tak an in bela an ei tura an ron ken chhang te chu ro hul hmuar un ani a Joshua hnenah Gilgala an riah hmunah chuan an vakala a hnenah le Israel ho te hnenah chuan ram hla tak atanga lo kal kan ni a chuti chuan kan hnenah thu thlung ro an ti a tin Israel ho te chuan Hiv ho te hnenah chuan kan zinga cheng ve te hi in lo ni reng ange engtin nge in hnenah thu kan thlun thei ang an ti a tin an ni chuan Joshua hnenah i chhiahhlawh te kan ni hi an ti a tin Joshua chuan an hnenah tute nge maw in ni le khawilam atanga lo kal nge in ni a ti a tin an ni chuan a hnenah lalpa i pathian hming awangin i chhiahhlawh te hi ram hla tak atanga lo kal kan ni e hming than zia te Aigupta rama a thil tih zawng zawng te Jordan lui rala Amor ho lal pahnih Hesbon ramlal Sihona le Basan ramlal Astarot khua awm oga te chunga a thil tih zawng zawng te kha kan lo hresi a tin kan upa te le kan rama cheng ho zawng zawng ten kan hnenah kalkawnga tan ei tur te keng ula an mahni va bero u tin an hnenah in chhiahhlawh kan ni hi kan hnenah thu thlungang cheu tiang cheu ti in an soya heng kan ei atana kan chhang te hi in hnena local tura kan lo chhuah ni in kan in atanga aluma kan ron ken ani nimah sela tuna zawng en te ma u a ro hul tawh a hmuar un tawh hi tin heng wine peng kan thunna te pawh hi a thar ani a enmah te u a pawh vek tawh hi tin heng kan puan te le kan pheikhawk te pawh hi kan lo kalna thui khawp a hlui vek tawh hi an ti a tin Israel ho te chuan an ei tur han
tin Israel ho te chuan an ei tur han kin chu an la a lalpa kam chang reng an ngai lova ti chuan Joshua chuan an mani nen in remna a siama an mani chu zwa turin an hnena thu a thlung ta a tin pungkhawm ho milian te pawh chuan an hnena chhia an chama tin heti hi ania an hnena thu an thlun chin ni thum hnuah chuan an khawṭhen awm an mani zinga lo awm ve reng an ni tih an hre-chuak a tin Israel thla te chu an kal zela an ni thum ni a khawpui te chu an va thlenga an khawpui chu Gibeon te Kefira te Beerot te Kiriat Jearim te pungkhawm ho mi Kiriat Jearim te ani pungkhawm ho milian te chuan lalpa Israel te pathian chala an hnena chhia an lo cham taw wangin Israel thla te chuan an khawih lo ti chuan pungkhawm ho zawng zawng chu milian ho chungah chuan an phun nawi a nimah sela milian ho zawng zawng chuan pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan lalpa Israel te pathian chalin an hnenah chhia kan lo cham taw a chu wangin an mani chu kan dek thiang lo ani hetiang hian an chungah ti ila i zuah mai ang u chuti lo zawng an hnenah chhia kan lo cham taw si awangin kan chungah hian thin urna lo thleng menga sin an ti a tin milian ho vek chuan an hnenah zawh in awm rawh se an ti a chuti chuan pungkhawm ho zawng zawng thing fawmtuah leh tuichawituah an lo awm ta milian ho ten an hrilh ang chuan tin Joshua an mani chu a kauh tir an hnenah enga ti nge ram hla tak atanga lo kal kan ni tia min bum mai le kan zinga cheng ve in lo ni reng mai si a chu wangin an chedawng in lo ni tak hi englai pawhin in zinga mi thenkhat hi bawi an ni renga kan pathian in atan thing fawmtuah leh tuichawitu an awm fawang tiin a sawi a Joshua chu an chhanga lalpa in pathian chuan he ram hi a chhia loh mo sia chu a pe a a chhunga cheng te zawng zawng tih hlum vek turin thu a pe ngei tih kan ringa tichuan hma in rawn sawn zel dan kan hriatin min tha kan hlawa hetiang hian kan rawn ti ta mai ani tunah hian ngaite i kawta awm kan ni a i ngaia tha leh dika i hriat ang chuan kan chungah hian ti zel mai ang che an ti a chuti chuan an chungah chutiang chuan a ti ta a Israel thla te laka ta chu a chan chhuak ka an mani chu an that ta lova tin Joshua chumi ni chuan a ruatna a piangah pungkhawm ho leh lalpa mai cham atan thing fawmtuah leh tuichawituah a ruata tun thleng hian a thu thianghlim kan chhiar te lalpan kan zawa in malmin sawm sak rawh se